hei hun ruasura hun chep takara hian thinlunga a om renga wangin karon soi velenga tuna hei zirtop ni MP in thlan ani to maya ni jana kamu mangle ashilfiana jing lampanga kahar nuwa kadon ang deuh khanin boin chuni lengin ka thinlunga hian oma tuna hian sarkar thara ZPM in kanram min kai hruai ania hei hi apoimo em maya mipui sarkar ani bokatin MP kan in thlang dona MP in thlan na tura po hian ZPM sarkar kutle ke manrua turatan hian kan pathianin tun huna hian ZPM min pek ang hian MP a po Pu Richie hi ni kan pathianin min thlan sak dona chu ka thinlunga a om tata ZPM sarkar kutle ke le an manrua tur an siam threi tur ania chu wang chuan ni ZPM sarkar MP candidate nge ya hi tun huna po hian atling dona chu ka thinlunga hian a omna voina hian min lu khunga soi chhualo post lo tura mano katia ma sengin ni soi angai thup maya a chan chu sarkar thar kai hruaina nia how to thar po MP a thar po hei a mel thar hi motor kan ni ti hi thinlunga a om thak awangin ZPM MP candidate Pu Richie hi thantlina niang ti kha karon soi ni selangin rorel tu thar turte how to thar turte kan bible khan kan lahu tur thu kan pathianin munshia tir to a chutiang chia chuan tun huna hian rorel tu thar turte how to thar turte kan pathian hian manrua man adu to sia wangin zoram mi puite kan har ahun towa zoram mi pui kal tlangin tuna po hian MP thar tur chu kan pathianin min pedona ni ti kha karun soi du ani chu